Chau zetin khum atang chuan ka tho chhuak a, bathroom a ka luh hnuah darthlalang ah ka in en chu ka ner sawk a, ka nghawng chu duk thleh thluah mai. Ka ban pawh chu ti tho, ka chungah khan a chen a em bawk a ni. Ka mal pawh chu a rawl thum a. Duh tawk chin nei lek lovin ka chungah khan a che nia, rawl lo thei ka ni lo hrim hrim. Vawiin zat chiah nge ka chungah khan a chet pawh ka hre seng lo ve. A duh tawk tawh mai dawn emaw ka tih hnuah pawh a bul bawk a rawn ṭawn ṭha leh ṭhin a. Ka taksa mai ni lo, ka rilru lam thleng pawn ka chau hluah hluah hi ni tawp. Saruak a kawm a vain shower chu ka on a, a hnuaiah chuan ka ding reng, ka mittui chu a rawn hnai nghal kuar a. Mahse ka ṭap tur a ni lo, chhel taka ka awm a ngai. Engtik emaw chuan he ramhuai pa lak aṭang hian ka la chhuak thei em em ang. A bulah hian ka tang reng lo tawp ang. Ka taksa zawng zawng a huh vek hnuah pawh ka la ding reng a, ka ngaihtuahna chu ka kawp melh melh a, ka hun kal tawh te ka ngaihtuah let a, ka nu leh pa te ka ngai tak zet. Flashback. Ka pa nen chiah kan cheng a, ka nu erawh kum 11 ka nen cancer avangin a boral tawh a. Ka pa hian sumdawnna lian tak a nei a, ka nu boral khan a tuar em em a, a sumdawnna lam pawh a ngaihsak thei lo. Nilengin thlanah a awm a, zanah a lo haw chauh thin. Kei a fanu hi min hmangaih em em a, nu tel lova hringnun ka hmang chho tur a ngaihtuah ringawt pawhin hrehawm a ti em em thin a. Engmah sawi lang lo mahse ka hrethiam ve vek bawk. Lu a sun laia hna pawh kal that theih loh lai khan a thian tha ber nia lo ngeih khan kei ngei pawhin pa ang chia ka en chuan min lo bum reng a, ka pa sumdawnna zawng zawng chu a lo chhuhsak vek a nih chu. Kha thil thlen hnu tang khan ka pa nun chu a buai chho vek a, kan in atangin kan chhuah a ngaih phah a, in te tak te ah kan cheng a, ka pa chuan a theih ang angin hna a thawk a, rilṭamin min awm tir ngai lo, mahse hun a kal zel a, ka pa chuan zuin te a rawn ching a, ka pa nen pawh kan inpawh lo tial tial bawk. Ka pa hnathawk lo haw chu ruih loh lai a nei ngai lo, mahse buaina a siam ngai lo thung, min hau ngai hek lo. Ka bulah hun a hmang tlem sawt em em a, a ruih loh chuan min duat thei lutuk, ka lo upa ve zel a, kum te ka tlin tak hnu phei ka chuan ka pa chu zu ngawl veiah a chhuak der tawh, zu tel lovin a awm thei tawh lo va, vawi tam nghei a tum ve thin, mahse hlawhchham ziah thung. A kum a lo upa ve zel bawk a, a hriselna a hniam tial tial bawk nen hna pawh thawk thei lovin a awm ta a ni. Class kal chhunzawm lovin hna ka thawk a, thingpui dawrah te ka thawk ve thin bawk. Thla ka dah sang nga vel ka hlawh a, in luah manah sang hnih sanga a kal nghal tawp thin a. Ka nei leh inte nen chuta chapah ka pa hian zu lei nan min lo dil ve reng bawk nen ka rilru hah thin takzet. Ka pa pawh hi ka bulah a inthlahrung thei em em a, inkil tawih taka ka bula awm te chu hmuh hreawm ka ti thin. Zungawl vei eng ang pawh lo ni se, ka pa nihna a bo dawn chuang lo va, ka zah a, ka tan chuan pa tha ber a ni tho tho. Tlai khat ka hna bang in lama ka haw chu ka pa chhuatah lo let reng. Ka pan hnai vat a, kaihharh mai ka tum chuan ka thei lo. Hlauthawng takin thenawm te inah ka tlan lut a, ka pa chu damdawi in lamah kan hruai a. Doctor ten an check chuan a hriselna a that loh thu leh zu in avanga a kal a chhiat vek tawh thu an lo sawi a. Re dam tawh dawn loh thu te nen lam an sawi chuan ka khawvel hi a keh chhe vek ni berin ka hria. Thenawm te pawh chuan min khawngaih ve hle a, tanpui ka ngaihna lai apiangah min tanpui an hreh loh tur thu an sawi ve luam bawk. Ka pa damdawiin atanga chhuah theih tak si lovah chuan chawlh ka dil a, min hrethiam takin an lo phal ve mai bawk. A tuk lamah chuan ka pa pawh chau tak chuin a rawn harh chhuak a, Pa, tui duh em? tih pahin ka lo be nghal zung zung a. Tui a inzawh hnu chuan min en vang vang a, Ka fanu, ka tih palh a ni. Keimah vain harsatna tam tak i tuar a, kei hi tan phur rit mai ka ni tih ka hria sin, a tih chuan lu ka lo thing nak nak. Pa chutiang sawi suh ka tan phur rit in i ngai lo hrim hrim ka lo ti sep a. Ka pa kut chu nghet zetin ka vawn ran bawk. Ka fanu rei ka dampui tawh dawn lo che tih hi ka hria asin. Hetiang taka hreawm a i nunna ngaih phah hi pawi ka ti. Keimah vangin i zirna i zawm thei lo va. Harsatna tam tak i palh tlang a ngaih phah bawk. Ka boral hunah i nu engtin nge ka hmachhawn ngam tak ang a ti zawi sup sup a. Pa, khatiang tawngkam ka hmang tawh suh, min kalsan ka phal dawn lo. Engtin ngei tel lovin ka awm thei ang. Chuvang chuan min kalsan tur ang kha chuan tawng tawh miah suh, mittui tling pam chungin ka ti a. Ka fanu, ka hun tawp a hnai tawh tih ka hria alawm. I bula ka awm reng zawngin harsatna bak ka thlen chuang lo che. Chuvang chuan ka kal hi tha zawk, lungngai suh. Ka thlarau in a awmpui reng ang che. Ka fanu chhel leh huaisen tak i nih kha. Eng harsatna pawh tawk la i pal tlang thei ang tih ka hria a ni, ka hmangaih lutuk che. Ka pa thawk chu a buai deuh tlat tawh. Pa engtin ngei awm? tiin ka pa chu ka kau nghal tuar tuar a. Doctor leh nurse te an rawn kal vat bawk. Hetiang chuan a tha lo tawp mai, emergency room lamah khan hruai lut ro, tiin doctor chuan nurse ho chu hrilh a. Pawnah ka lo nghak reng, doctor chu rei lo te hnuah a rawn chhuak a. Kan chhan hman ta lo a ni, pawi ka ti khawp mai. A sawi zawh rual chuan ka thu nghal hnawk. Nurse te chuan min rawn buaipui vat. Ka pa kuanga han zalh chu ka en reng. Rual kan pawl loh tehlul nen ka pa hun hnuhnung min rawn hmanpui tura rawn kal te chuan tam khawp mai. Thlan lamah ka pa'n kalpui dawn chuan phal lo viau mah ila. Phal lo viau mah se ka kal lui a. Ka pa chu lei hnuai thuk takah an zalh a. Tunah chuan keimah chiah ka ni ta, he khawvelah hian neih engmah ka nei ve tawh lo. Ka pa thlanah rei tak ka awm hnuin in lamah ka haw a. Inchhung ka lut chiah tia ka mihring hmuh vang chuan ka thinrim nghal ṭun mai. Inthunun hman lovin a lam pan chuan ka pen nghal pawp pawp. Hetah eng ei rawn tih ve? Ka ti chhuak that. Kan thenawm ami nu Hmingtei chuan ka banah a lo vuan vat. A fanu keimah ang rual vel pawh chuan min lo chelh ve bawk. Kan in atang hian chhuak nghal rawh. I zak miah lo vem ni? Helai hmun a rawn kal ve ngam tur niin in hria em? Ka ti leh nghek. Ka au ring bawk a, kan ina la awm ve midang te pawh chuan min en thup. Mahse ka zak lo hrim hrim. He mihring vang hian kan pa fa in kan tuar nasa tawh lutuk. Bawihi insum rawh, i pa thian tha ber ka ni a. A hun hnuhnung rawn hmanpui tura rawn kal chu a pawina awmin ka hre lo. Ka lo nui chhuak hak, a va han zak thei lo tak. Ani ang mihring hi khawvel an awm pawhin ka ring lo. A thian tha ber maw? Engtin nge ka pa thian tha ber angin i la inchhal ngam? Lo ngaithla teh u, he mihring hian ka pa thian tha ber a nih thu sawi nih chu. Ka pa hnung lam atanga bumtu, ka pa in harsatna tam tak a tawrh laia a sumdawnna zawng zawng lo chhuhsak duhtu hian ka pa thian tha ber angin a insawi nih chu, tiin ka nui chhuak a. Ka rilru nat lutuk avanga nui chhuak ka ni. Midangte chuan engmah sawi lovin min en thup a, ka hma mi chu mittui tling pam chungin ka en ran bawk. Nangmah vang hian ka pa khan rilru nuam takin hun a hmang ngai hleinem. A thian tha ber anga a lo ngeiin hnung lam atangin a bum tih hriat hnu khan a nun a chhe vek asin. Ka pa, pa pawh rilru tluang tak leh mi fel tak, miten parawn tia an sawi hial thin khan nangmah vain harsatna tam tak a tuar a, nang hi awm lo ni la ka pa kha tunah vawiinah hian Ka bulah hian a la awm ngei ang. Nangmah vain ka pa kha ka chan phah asin. Engtin nge kan inah hian i la rawn lan ngam zawk? tiin ka au leh tuar tuar a. Ka hma mihring tenawm zet chuan min melh chhuk run a, engmah sawi tum lo tih hriat takin a ka chip hmuk bawk. Mite chu an phun sar sar a, Chhuak vat rawh. Chhuak la, rawn lang leh tawh ngai suh. Nang hi ka mamawh hrep lo che, mi tenawm pa, ka ti leh nek a. Ka pu, min lo va chhuahsan rih mai dawn em ni ang? A rilru lam ang rih em a nih hi, nu Hmingtei chuan a lo ti a. Kan mihring tenawma pawh chu a chhuak ve ta hram. Chhuatah chuan thu thla hnawkin ka tap hawm hawm a. Nu Hmingte, engtin nge nun ka hman ve tak ang? Tunah chuan neih engmah ka nei ve tawh lo, ka pa tel lovin engtin nge ka awm ang? Ka ti chhuak tiau a. Midangte chuan min khawngaih hmel takin min en hlawm a. Ka pa boral a train thlah lai liam leh tawh, hna pawh ka kal leh tawh a. Kan pi hi a fel em a, min hrethiam em em bawk. Ka pa ka ngai thei hle a, a awm lo a train kan in a ruak huai a, a chang phei chuan in a haw ka hreh tak zet thin. Ka pa damlai kha chuan min lo nghak tun awm tih ka hriat avangin in lama haw vat vat te kha ka phur thin em em a. Tunah chuan min nghak tun awm tawh si lo. Ka nu nen tunah chuan an awm dun tawh ngei ang a, an hlim dun tawh ngawt ang. Mahse an fanu hi he khawvelah mal takin ka awm chu a ni si a, an bulah min hruai ve daih se ka ti thin. Ka pa khumah ka mu a, a rim la nawm chak chak chu ka hnim vang vang. Pa, i fanu hi van atang khan min lo thlir ve reng tiraw? Kawngka kik ri avang chuan ka mutna atangin tho chhuakin ka va hawng a, Nu Hmingtei fanu Arintei lo ni. I lo va haw hma ve, chaw ka rawn ei dawn a ni aw, hei chawhmeh pawh ka rawn intum thlap. Tih pahin a plate ken lai chu a rawn lek kang zauh va, inchhungah a rawn luh fel rual rual chuan choka lamah a kal a. Rawng ka lo bawl ang aw, nang chu lo va inthlak rawh, ka lo riak nghal dawn a nia, a ti zung zung a. Arintei te chhungkua hi awm lo se chuan hrehawm ka ti zual ngawt ang. Ka pa boral hnu khan an chhungkua hian min ngaihtuah em em a, an rawn lang reng bawk. Khuar taka ka awm an hlauh vang a ni pakhat. Arintei phei hi chu zantin a la rawn riak ziah. Nu Hmingtei hian min ngaihtuah em avangin Arintei hi rawn riak turin a ti thin a, an pa pawhin a lo pawmpui thin khawp mai. Arintei lah nula fel tak a lo ni a, ka thian neih ve chhun tak meuh meuh a ni, college a zo tawh a, hna erawh a la nei lo thung. An chhungkua hi ka thlamuanpui tak zet a ni ti ila ka sawi sual hauh lovang. Hun a kal ve zel a, ka pa boralna pawh ka tuar dam viau tawh. Ka hnathawhna hmuna ka awm lai chuan patling pakhat hi a rawn kal a, ka hre chiang lutuk ringawt. A hnenah hian sum tam tak kan ba a ni. Ka sum in puk zo zai kha engtia min pek ngei tum? A tih chuan ka lo thaw hak. Tunah hian engmah pawisa pek tur ka nei lo. Min lo nghak rih hram rawh, pawisa chu ka lo ngaihtuah vat dawn nia, ka ti a. A lungawi loh hmel hle. Kum khat chuang chu ka nghak tawh che alawm. Tunah chuan ka nghak thei tawh lo vang che. Ka pawisa chu min pe mai rawh, tunah hian ka rilru hah tak zet. Rei lo te tal min nghak leh hram rawh, tunah chuan pawisa pek tur che pawh ka nei lo khawngaih takin, ka ti a. A rilru ka hneh hmel lo hle. A tha e, pawisa i nei lo a nih chuan ka hna min thawh sak ang. Zaninah ka bar ah rawn kal ang che. A tih chuan ka hlauthawng hle. Khawngaihin rei lo te tal min nghak leh hram rawh, pawisa chu ka pe ngei ngei ang che, ka tih pawh chuan a bengkhawn duh tawh lo. I rawn kal duh lo a nih chuan enge ka tih theih chu i hriat chian kha, ti lehin a chhuak zui nghal a. Ka pa dam lai khan tum khat chu a dam lo nasa em em a, damdawiina kan kal khan zai a ngaih tur thu leh a rang lama zai a nih vat loh chuan a tana that dawn loh thun sawi avangin duhthlan tur kan nei lo va, kha mihring hlauhawm zet pawisa punga mi puk tir thin hnenah khan cheng nuaih thum lai kan puk a, kei a hnathawh velah hetiang ve mai hi ni bawk nen kan rul tha thei meuh lo, tunah phei chuan nuaih thum aina tam daih tawh zawk. Engtia han tih tur nge ka hrethiam lo hle. A bar ah ka kal anih chuan eng hna nge ka thawh dawn ka hre chiang lutuk. Mahse ka kal lo anih chuan ka chungah enge thleng dawn ka hre chiang bawk si. Ka rilru chu a buai tak zet. Pawisa hmuh mai dan tur ka hre bawk si lo. Nu Hmingtei te puk han dil ngawt dawn ila nuaih chuang lai ni bawk nen. Chutiang zat zat chu an neih dawn loh piah lamah ka dil ngam lo hrim hrim bawk a ni. Duhthlan tur ka nei chuang lo. A duh ang takin a hna chu ka thawhsak mai niang chu. Thingpui dawr atanga ka haw hnuah inah ka lut a, ni dang ang bawkin Arintei pawh chu a rawn lang rang khawp mai. Arinte, zanin chu thil tih tur ka nei a, hetah lo riak tho la, in hi min lo ven sak rawh aw, ka tih chuan khawngaih kal dawn a lo ti ve vat a. Ka pi te in lamah thil tih tur awm a. Ka lo haw hun tur erawh ka hre lo, ka ti ta ringawt. A awi aniang engmah min zawt zui tawh lem lo. Bar chhunga ka luh chuan min lo tam khawp mai. Alexan min hmuh takah chuan office lamah min ko va. Ka hnathawh tur a sawi chuan duh lo hle mai la, ka pawm ngei ngei a ngai bawk si. Ka thawmhnaw hak tur min pek hnuah inthlakna room lamah chuan ka kal a. Ka inthlak zawh darthlalanga ka han in en chuan ka ner sawk. Hetianga taksa lang tam thawmhnaw hi ka la inbel ngai lo va, phur lo tak chungin mite awmna lamah chuan ka kal zal zal a. Hei, chhe lo te, hetah ka bulah hian lo thu teh. Tih pa pa upa lamin min rawn koh chuan ka lung a phu nghal dup dup a. Nula, ka tawng chu i hria em? A rawn tih leh takah chuan hlauthawng tak chungin a lam chu ka pan a. A bula ka thut thlak rual chuan a zuno chu a rawn chawi kang a. Min han thlit la a tih chuan kut khur dar dar chungin zuum chu ka chawi kang a, a no a ka thlit lai te chuan hlauhthawnna hlirin ka khat. Van dawih thlak lutuk tak maiin ka la thli baw zui. Ka tihpalh tihpa a kekawr huh lai hruk ka tum lai chuan ka kutah a rawn man a, rang lutukin ka kut chu ka la sawn vat. Aw, mi thar i ni ang maw? Nang anga hmelṭhai ka la hmu ngai lo ka ti reng a ni, ka duh zawng tak i ni. A tih te chuan ka ten hle. A hmel en reng reng hian a upa ve thawkhat tawh tih hriat a, nupui fanau nei lai a nih ngei pawh ka ring. Zu chu a tlak pawp a, a thli leh a, ka hmai zawnah chuan rawn dahin, In ve rawh, tui ti dawn tih ka hria, a ti a. Aih, ka lawm, ka in lo zawk ange, ka ti sep a. In rawh, i duh tih ka hria lawm, ka ti awm kha ngai lo. Tih pahin min inluih tir a, ka hrawk chu a sa thla nghal huam huam mai. Rei fe bula ka thut hnu chuan ka tho chhuak a, ka kutah a la rawn man hram, Khawnge ka li tum? a tih chuan washroom ah ka rei lovang ka ti sep a, ka kut chu thlah ve mai bawk. Dik tak chuan let leh ka tum tawh lo hrim hrim. Ka lu lah chu a hei mawi mawi tawh mai bawk nen haw vat ka duh tawh. Inthlakna room ah chuan lutin ka thawmhnaw pangai chu ka inbel mawlh mawlh a, bar atanga chhuah ka tum lai tak chuan Alex chuan min rawn hmu a. Eng ei tih kha a rawn ti hmuk. Ka haw dawn naktuk zanah ka rawn kal leh ang ka lu na lutuk ka ti a, a phal pawh ka ring chuang lo. A vawi khatna ni bawk a, ka hrethiam ang che, tih pahin a kalsawn a, ka thaw huai mai. In ka thleng a, Arintei chu a lo muthilh tawh ka rin nen a lo la meng a, I va rawn haw tlai ve, nang hi zu rim inam, a ti a, ka awm dan chu mak a tih hmel hle bawk. Ka tha, ka intifai anga ka rawn mu ve nghal ang, i duh chuan lo muhil rawh, tiin bathroom ah ka lut a. Mahse Arintei chuan ka kut a rawn chelh a, Enge i awm dan hi awmzia? Nang hi hna tha lo i thawk a ni lo maw? Min rinhlelh hmel fe chuan a ti a. Aih, chutiang a ni lo, min ngaihtuah suh ka tha alawm, amah pawh en lo chuan ka ti a. Ka thil in avang chuan ka lu na ngut ngut mai. Ni lo, i awm dan atang hian ka hrethiam vek a nia. Harsatna i neih chuan sawi rawh, ka pui ang che, min ngaihtuah hmel zetin a ti leh a. Chutah zet zawng ka tap chhuak ta hawk a, Arintei chuan min rawn kuah vat. Enge thleng harsatna i nei tiraw? Harsatna i nei tiraw? a ti a. Arinte, ka duh reng vang a ni lo. Mahse, duhthlan tur ka nei si lo a ni, ka ti sep a. Thil awmdan kim chang takin ka hrilh ta vek a. A van pawi tak, chutiang te chu min hrilh vat tur che ania, lungngai reng reng suh. Ka chhungte ka hrilh anga tihdan kan ngaihtuah dawn nia, a ti a. Aih ni lo, i chhungte tihbuai ka duh lo, min ngaihtuah suh. Ka ti thei em em ang, tuma bulah sawi lo la ka duh, i chhungte bulah pawh i sawi lovang tih min tiam rawh, tiin ka en a. Min en vang vang hnuah tuma hnena a sawi loh tur thu sawi takah chuan ka thaw veng hawk mai, midang tan buaina siam ka duh lo a ni. Chhunah chuan thingpui dawr lamah ka kal a, zan lamah hna dang ka thawk leh thin bawk. Ka haw tlai thin bawk nen ka chau thei viau mai. A Rintei chiin ka hun tawn harsat zia min hriatpui a, min khawngaih thin viau bawk. Zanah chuan ka hna ngai bawk chu ka thawk leh a, a tira train buaina em em ka la tawk lova ka van nei tak zet. Mawi lo taka min chhaih thin tu tawng thin mai la, ka taksa erawh ka la vawng him thei hram hram. Eng pawh lo thleng se ka duh lo chung chu min ti lui thei tawh bik lovang. Zodin private room ah khan vawm ang che. Chuan an lawmna turin awm bawk ang che. Kan VVIP te an ni a, i tih lawm tawk lova buaina awm a nih vaih zawngin i chan tur chu rapthlak khawp ang. Alex-a chuan a ti khur khur a, ka peih lo tak zet. Helai hmuna thawk te hi an taksa hial an hralh thin tih ka hria. Mahse chutiang thil chu ka ti ve duh hauh lo. Min khawih lui an tum a nih ngat chuan ka dawh mai mai lo tawp ang. Room chhungah chuan ka lut a, patling hlang thah pasarih an lo thu a, Aw nula thar maw, hetah lo kal teh, hei chu ka chanpual. An zinga thu ber tur awm chuan a ti a, a bulah chuan ka thu thla ve mai a. Ka la hmu ngai miah lo che a, nang anga hmeichhe hmeltha hi Alex-an a nei tih ka lo hre miah lo va. Tih pahin ka biangah chuan a rawn piai a, ka lo ten tak zet. Mahse engmah sawi theih ka nei bawk si lo. A zu no ruak chu ka thlit sak a. I la thawk rei lo tih ka hre mai. Mahse nuam takin ka siam ang che tih ka tiam a che. Tih pahin a thiante chu mit mai a. A thiante leh an hmeichhe awmpui te chuan chhuak ta diak a. Ka thin chu phu leh dup dup tawh mai. Lo tawlh hnai la, tumah an awm tawh loh hi. Mit mai ven tur a awm lo, nuam takin kan insiam tawn ang chu. Tih pahin ka kawngah chuan a rawn chelh a, ka lo tal deuh aih a. Khati awm kual vel lo khan ka duh chu min tihsak la, pawisa tam tham tak ka pe dawn che lawm. Nui sawngin a ti a. Ka va han ten ngawih ngawih tak. Ka pu, hmeichhe dang ang ka ni lo, khawngaihin hetiang chuan che lo hram rawh, ka ti a. Aw, hmeichhe fel ber angin i awm dawn a maw? A pawi lo ve. Ka duh zawng tak i ni. Chuan helai hmun ei tawh danah hian hmeichhe fel tak chu i ni lo dawn tih chiang alawm. Chuvang chuan kan tih tur chu ti vat ila. Tipa min rawn baw tum rual chuan ka lo sual let a. Hetiang chuan awm suh ka duh lo ka tih pawh chuan a ngaithla duh lo. Ka thawmhnaw chu min phelh sak a tum a, mahse ka lo ṭan ve tlat avangin a duh ang chuan a che mai thei bik lo. Hrep chuan le, ṭang buai lo la, i tan a ṭha ni mai lawm. Tih pahin ka biangah chuan a rawn beng ta sawk a, min beng na bawk a, ka mittui a hnam nghal sawk thei. Ka tha ka thlah lai tak chuan thutthlengah chuan min bawh tlu a, ka theihtawp chhuahin ka tal nghal nghek. Zawngi le! tih pahin ka chung atang chuan a let thla tawp a. A kap dawm vawng vawng chuin chhuat a let hlawm reng. A na ve thawkhat bawk ang. Ka tha zawng zawng sawm khawmin a kapah ka khupin ka do miau a ni. Rawn lut ro! a ti tuar a, chutah Alexa leh a thiante chu an rawn tlan lut a. Thil thlen dan an hmuh chuan an meng phawk hlawm khawp mai. Eng thil ngei tih hi? tih thawt pahin Alexa chuan thinrim hmel zetin min rawn en a. Ka tum a ni lo, mahse mah hian min ti lui tlat alawm, ka ti bah nawk a. Tunah chuan ka thil tih vang khan ka him dawn hauh lo tih ka hre chiang, ka tha khur dar dar mai. Pu Ramdek, min hrethiam hram rawh, mi thar a nia. Helai hmun awm dan hi la hrethiam ve vak lo va, Alexa chuan a ti a. A thil tih vang hian ka lawm lo tak zet a ni. Hetianga min titu hi ka la tawng ngai lo. Chu pa chuan a lo ti nghut a, a thlan a tla phung bawk nen hmuh nuam lem lo. Min hrethiam hram hram rawh. Helai hmuna thil thlen dan te ka sawi fiang a, a hrethiam mai ang, tih pahin min rawn en a. Min rawn zui rawh, tih hrawk pahin a chhuak nghal a. Office ah chuan ka ding ran. Eng phiangsen tih ni ang ngeiin ngaih a, kan VVIP an ni ka ti ni lawm ni? A tih chuan, Ka hria lo, mahse ka duh lo chung min khawih lui tum a, ka sawi zawh rual rual chuan bangah min rek bet chawt. A duang chuan i awmpui mai tur a ni, ṭanbuai vel a ngai lo, tunah va kal la, a duang chuan va tihsak ang che. Tih pahin min thlah a, Aih, ka ti lovang, hetah hian ka thawk duh tawh lo. Tih pahin ka tlan chhuak a, min rawn um zui tih ka hria. Room hnai berah chuan ka lut ta tawp. Khawngin min pui rawh u, room chhunga ka luh rual chuan ka ti a. Tunge ka hriat ngai loh hnenah tanpuina ka dil ta tawp chu ni a. Hepa ka tawng hi ka thil tihsual lian ber tur a ni tih ka hre si lo. A bulah chuan ka thing thi a, Alex-a chu rawn lang ve nghal zat. Min hrethiam ru, tho la min rawn zui rawh, tih pahin kei chu ka banah a rawn chelh a, min pawt tho zui nawk. Aih, ka duh lo, khawngaiin min tanpui hram rawh. Room atanga min chhuahpui a tum rual chuan chu pa tunge tih pawh ka hriat ngai loh chu ka melh tawk tawk a. Ding ro, chu pa chuan aw thum chhek chhawkin a rawn ti a. Pu Xavier, buaina kan siam avain min hrethiam dawn nia, Alexa chuan a ti sup a. He hmeichhia engvanga hetiang awm hi nge nih? tih pawhin Alexa chu a en a. Mi thar a nia, helai hmun kalphung hi la hre lo bawk nen. Buaina siam deuh a lo awm mawle. A tih chuan kei chu min rawn en vut a, ka en let rei ngam lo. A mitmeng kha a rum mah mah a tin ni. Khawngaihin min puih hram rawh, hetiang hnathawi ka duh tawh lo, ka ti a. Chutiang thu chu engvanga ha bula sawi hi nge ka nih ka inhrethiam bik hauh lo. Mahse min puih theih ka ring miau a ni. Kan inbe dawn em ni a falin. Xavier a tih pa chuan Alex a en chung chuan a ti a. Hetah hian lo awm ang che, a tih chuan chhan pawh ka chhang lo. Mark, lo veng rawh. Ti lehin mi pakhat chu a en vut a. Alex-a nen chuan an inzui chhuak zui nghal a. Darkar chanve chuang ka thu tawh, kalsawn daih ka duh a. Mahse Mark a tih pa chuan min en run reng bawk si. Kawngka lama thawm a rawn awm takah chuan ka hawi chhuak vat a. Amah chein a ni tawh. Alex chu khawi ange awm pawh ka hre tawh lo. I thawmhnaw ka thlak la, pawnah rawn chhuak ang che. Tin kei chu min en run a, ka bu zeuh ringawt. Enge thil thlen dan awmzia hi ka hre hauh lo bawk. Thawmhnaw thlakna lamah chuan ka lut a, hmanhmawh zetin ka inthlak zung zung. Ka chhuah leh lamah Alex nen chuan kan intawk a, a hna tenawm zet kha min thawh luih tir a tum leh ang tih mawlh ka hlau. I van nei hle mai, tun atang chuan helai hmunah ka hmuh che ka inring tawh lo. Nui sawng chung chuan a ti a, eng nge sawi awmzia ka hre lo hle. A pawisa tam tak ka ba a, tunah inhmu tawh lo tur ang maiin a tawng leh bawk si. Ka thusawi awmzi hriat loh hmel hle mai, a pawi lo e, engkim i la hrethiam vat mai ang, ti lehin a kalsawn a. Pawn ka chhuah chuan Xavier khan min lo nghak ran a, min hmuh chuan a motor kawngkhar min lo hawn sak a. Keimahin ka haw mai ang, min pui avain ka lawm lutuk e, tih pa kalsawn mai ka tum chu ka dar a rawn vuan a. I kal thei tih ka sawi em ni? a rawn ti a. Ai, ih, a, englo, ka ti bah nak a, lut rawh, a ti hmuk. Keimahin ka haw thei lawm, ka tih leh chuan a rum nghut a, a mitmeng rum tak chuan min en chhuk run bawk. Ka sawi nawn tawh lo ang, lut rawh. Ka hnial ngam tawh lo. Ih, ka in awmna chu ka tih lai mek chuan min lo pawt chat a, i in lamah kan kal dawn lo, ngawi rengin thu hle hle rawh, a ti nghut a. En pawh min en lo chuan pawn lam chu a en reng a, hlauhthawnna in ka khat nghal vek. Ani hi mi tha ni lo tawp ang, engvanga lo zui ve ngawt nge maw ka nih le? A hmel ka en chian chuan Alexai pawh khan a sualin a hlauhawm hmel zawk. In lian tak kawtah kan ding a, Xavier chu chhuk nghal vut. Ka awmna lamah chuan rawn kalin kawngka chu a rawn hawng a, Hun ka neih loh viau ania, rawn chhuak vat rawh. Ka chet mai lo vang chuan a ti chhuak hrawk a, inchhungah chuan ka zui lut a, a mawi tak zet. Chuan bungrua hrim hrim hi a tlawm zuk zuk dawn lo tih hriat. Ka hawi kual dauh dauh lai chuan ka kutah rawn manin inchungah chuan min kai chho dawr dawr a, room pakhat hawngin min luhpui nghal zat. Khumah chuan min theh mu lawp a, min rawn bawh bet nghal rawn bawk. A chet danin min ṭawn em avang chuan ka en phawk hra ringawt. A rawn kawn hniam rual chuan ka lo hawi sawn vat. Eng thil ngei tih hi min kal tir rawh tih pahin a awmah chuan ka nam a. Ngawi hmak rawh, nang hi ka tai ni tawh a ti chhuak hrawk a nih chu. Aih, tu ta mah ka ni lo, min kal tir rawh, hetiang hian ka chung i che thei lo vang tih pahin ka la nam ṭang ṭang a. Ka tai ni, i ba zawng zawng ka rulh sak vek tawh che, chu mai ni lovin nangmah vang hian pawisa tam tak ka seng bawk. Chuan ka pawisa te hi thlawnin ka luan ral tir mai mai dawn hauh lo. Tunah chuan ka hnuai ei thawk tawh ang. Chuan ka duh ang angin i awm bawk ang. Tih pah chuan chet a lak zawm buan buan a. Lo tang eng ang mai la ka hneh ngang lo a ni. Ka hmeichhiatna a rawn luh chuan na ka ti lutuk chu ka er ngawng ngawng a. Ka la virgin chu mak ka tih hmel hle. Mahse chet lak a tawp phah chuang lo. Heta tang chiah hian a ni he ramhuai pa laka ka tan tak ni. Hun kal tawh ka lo ngaihtuah melh melh lai chuan bathroom kawngkhar ri dawt avang chuan ka harh zawk a. A chhunga i awm tih ka hria, kawngka ka tih chhiat hma hian rawn hawng vat rawh. Pawn lam atang chuan dawh theih tawh loh hmel zetin a rawn ti a. Ka lak loh lutuk a, min lo nghak lawk tiin shower chu ka off a. Bathrobe inkhai chu la in ka ha nghal sawk sawk a. Kawngkhar pawnah a la ding reng tih ka hriatna chuan min ti hmanhmawh zual sauh. Kawngka ka hawn rual chuan kan inhmachhawn ta sia, mitmeng thim khupin min melh chhuk run bawk nen ka awm chu nuam lo tak a ni. Chutah ka nghawng lamah chuan a mit a sawn thla zel a, ka nghawng duk deuh thluah hmuh chuan a then deuh sak a. Engei tih chen chen darkar khat dawn chuang i awm tih hri em? A hmel lan dan ang aina tawngkam chu hriat a nuam. Ih, ka tih mek lai chuan a lamah min pawt hnai salh a. Ka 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 ang zo lai pawh chu ka chip leh hmak. Ka nghawng duk lai chu a hmuiin a si vang vang a. Thawk pawh ka thaw tha ngam leh tawh lo. Ka huaisen ve viau emaw ka ti a. Mahse he pa hma hi chuan ka thinrimna emaw ka lungawi lohna takngial pawh ka sawi ngam ngai lo. Kan inhriat dan a fuh lo bawk nen a tir atang khan ka hlau nghal em em a. A thu zawm loh pawizia ka hre bawk nen a thusawi ka hnial ngam ngai lo hrim hrim. Kut vawi khat mah min la thlak lo thung. Kut min thlak kher lo va hremna min pek dan chu ani tluka thiam hi an awm kher lo vang. Ka thusawi zawm tawng che, tu mipa mai be tur a ni lo. A tul tawp khawk a nih loh chuan i hriat kha ka thusawi zawm lova ka chet thin dan i hriat kha. Chuvang chuan fimkhur tawng che i hrethiam em? Tih pah chuan min en run a. Enge thu zawm loh ka neih? Vawiin lam thil thleng kha a sawi a nih chuan engmah tih dik loh ka neih awm ka hre lo. Mahse ka sawi ngam der mai bawk si lo. Ka chhan mai lo vang chuan ka khabe a rawn dawmin min kuai dak deuh salh a. I hrethiam tiraw? a ti leh sup a. Aw ka hrethiam e. Ka ti tham chhalh a. Nui sukin ka hmuiah chuan a rawn fawp vang vang. A tlai tawh bawk nen company lamah a let leh tawh bik lo va, a in lamah haw mai dawn emaw ka tih laiin a awm ve ta reng a, haw vat vat se ka ti hle. Heta awm ve reng chuan tawng chu sawi loh ka thaw ngam tawk tawk a ni ber. Ka en leh zeuh thin a, ani erawh in phone in mi a be pawh mi a be mawlh mawlh thung. Zanin chu hetah ka riak ang, naktukah zin chhuah kan ngai dawn a, kan pahnihin kan kal dawn bawk, i thawmhnaw va pek rawh. Zing thawh ve leh a chhuak thei nghal turin a ti leh nghut a, khawiah nge kan kal dawn lah a sawi der bawk si lo. Ka peih loh zia chu pui tak a ni. A zinna apiangah min hruai ve ziah a, engmah tih tur ka nei ve em em ngai pawh ni lo. A chang leh kan thlenna hotel ah nilengin ka awm a, A rawn haw hunah a duh angin ka awm leh tawp thin. Chu chu ka hun hman dan chu ni mai. A nawmchenna turin min hruai a nih ber chu. Ka room ah lutin ka thawmhnaw chu ka khung khawm a. Kan cham rei em em ka ring lo bawk nen thawmhnaw pawh ka khung tam lem lo. Insiam zawh chuan kan mu dawn em ni? Naktuk zing thawh hmah kan ngai. Chuan zanin chu engtin mah ka ti lovang che. Ka chau lutuk. Mahse kan zin hunah chuan ka insum theih tawh hauh lovang. Ti leh supin bathroom ah a lut a. Ka sawi reng kha, a nawmchenna ni turin min hruai ve thin ka tih kha. Khawiah nge kan kal dawn? A awmah chuan min kuah bet a. Champhaiah kan kal ang, driver nen kan pathum chuvin kan kal ang a. Mahse nang chu pawn lamah i chhuah ve ngai lo thung ang. A thaw ham ham a, engmah ka zut zui tawh lem lo. Ka la men reng laiin a ni erawh a thaw suai suai tawh a, a muhil tawh tih ka hre mai. A sawi ang tak tak khan a chau hle ni ngei ang. Mahse chu chu ka tan van neihna a ni thung. Champhai thlen nan darkar hnih vel tlan a la ngai. Ka muhil tam tawh bawk a, ka mut a chhuak tawh rih lo. Mahse motor ka rui tan a, ka luak ka chhuak ṭun tawh mai. Motor ka rui ngai zen zen lo asin mawle. Dawrte pakhat kan hmuh chuan driver hnenah ding turin ka ti a, a ding ve mai. Motor ranga chhuah ka tum chuan Xavier chuan ka banah a rawn man a, Khawnge kal i tum? a ti nghut a. Ih, dawrah sawn ka va kal lawk ang, motor ka rui deuh a, thei tur ka va lei teh ang, ka tih chuan ka kut chu a thlah ve mai a. Motor a ka let leh hnu chuan ka thil lei ho chu a en a, a ner deuh sawk. Naupang chhia tih pawh ni mahna a ho em a. A ho em mai, a ei tur pawh ni hleinem. Thei tur ka ei tak hnu chuan tlemin ka luak chhuak pawh a zia ve ta deuh. Ka mawng a kham tawh sia, kan thleng har tawh bawk si, ka ti nang nang a. Motor chuan ka ning tawh lutuk chu ka phun leh hlak hlak thin. Xavier pawh ka zah zo tawh lo. Ka kawng te hi a na thum a, kawng a khu nasa bawk nen ka vawn te hi a ro vek tawh. I phun nasa bawk a, i phun chungin hei kan thleng mai lo awm, Xavier chuan a ti a. Motor atang chuan phur zetin ka chhuk a, ka zi hmar nghal ṭalh ṭalh. Awi, a van nuam tak, ka ti hliai bawk. Kan hmaah chuan building lian ve tawk tak a awm a, a lan dan maiah pawh hotel a ni tih hriat theih. A chhungah chuan kan lut a. Hnathawk ho chuan min lo buaipui nghal vat. Driver room tur leh kan room tur a lo book vek tawh a. Driver chu a room awmna tur lamah chuan hnathawk pakhatin a hruai a. Jayveera'n call a dawn avangin hmun dangah a kalsawn a. Counter ah chuan ka lo nghak thung. Awi, a van chhe lo tak. A hnung lam atang ringawt pawh sawn a chhe lo tih hriat. Min duh ngat se chuan min theih sa. Counter a thu hmeichhia pakhat chuan a thiannu bulah a lo ti sa sa a. Ka lo ner nang ringawt. Chhiat chu chhe lo alawm. Mahse chhungril a ramhuai a pai avang sawn niang ka hmu tha ve thei thak lo. Tawng zawi rawh a bialnu awm ring hi pakhat zawk chuan a lo ti hlak thung a. A bialnu ka nih kawng lo tih sawi ka chak hle mahse ka insum hram hram a ni. A ho em mai a bialnu tak tak pawh ni lovang a ṭhing bawk si. A ni ai tha hmu tam dawn lutuk a fiam mai mai bak a ni lo tawp ang. A tih leh chuan ka inhum ruh nghal ngar ngar. Chhang let lo turin ka insum nasa hle. A bialnu ni lo se room khat an awm dun dawn em ni? Tawng loh lovin tawng suh, a hriat vaih chuan i chak loh ngawt ang. A thiannu bawk chuan a ti leh a. Pakhat nu chu a ngawi mai dawn emaw ka tih laiin. Enge thu dik alawm ka sawi le? Pu Jayveer a tiang hi chuan hetiang hmeichhia hian duh tak tak teuh lo, a nawm chen nan bak a tih leh chuan insum thei tawh lovin an lam ka hawi a. Engmaw tun i sawi zawh chiah kha? Ka ti chang fak a, an thian dun chuan min en huau ringawt. Miss, i sawi awmzia kan hre lo, sam kir zawk nu chuan a ti a. Nichina tawng duh thawh zet nu kha a ni. Mi nunah lo buai ve vak suh. Thil hre chiang lova tawng hi mi pawi sawi theihna awlsam ber a ni. Chuan ka chanchin i sawi dan kha ka hre lo ve mawi ti em ni? Khatiang thu kha ka hriatah emaw midang hnenah i sawi tih ka hriat leh vaih chuan i chak lo viau ang, tiin ka melh ngar a. Engmah a sawi leh tawh lo. Chutia Samkiri rum zeta ka lo en reng lai chuan, Enge thleng? tih supin ka bulah Xavier chu rawn ding a. Ka thinrim em avang chuan chhan pawh chhang lovin chu nu ringawt chu ka melh ngar a. Ani lah chuan en pawh min en ngam tawh lo hrim hrim. Buaina awm em ni? Ti leh supin a lamah min pawt hnai salh a. Ah sir, ka thiannu i lo tawng leh pawng pawng thin a, chuvang chu ni e. Miss ka thiannu aiawh hian ngaihdam ka dil e, min hrethiam hram hram dawn nia, a thiannu zawk chuan a rawn ti a. Ka sawi ka hre reng ang che, khatiang i tawng leh lai ka hria nih ngat chuan i chak tawh lo khawp ang, tiin ka kalsawn a. A thusawiah khan dik lo lai a awm lo. Mahse khatianga ka chanchin sawi tur khan dikna a nei lo. Kan room turah chuan ka lut a, enge thleng min hrilh i tum lo em ni? Ka hnung lam atanga min rawn kuah pah chuan a ti a, ka thaw halh. Engmah ni lo a ho lutuk, ka tih zep chuan a rum deuh nghut a. Tunah tak hi chuan ani pawh hi ka bulah awm lo se ka duh. Amah vang vek a, khatiang anga ka chanchin sawi pawh kha an ni. Min hrilh i tum lo maw? A tih leh sup chuan ning zetin a lam ka hawi a. Engmah ni lo ka tih chu enge engkim hriat vek i tum? Ka ti chhuak nghek. Mak tih hmel zetin min en a. Khatiang khan vawi khat mah ka la vin ngai lo miau va, mak chu ti ve khawp ang. Kei pawhin khatianga ka vin ngam kha mak ka inti. Ngawi renga min en takah chuan Ka tihpalh, ka chau bawk sia, chuvang chuan ka insum thei lo deuh a nih kha, ka ti leh sep a. Ok, ka chhuah lawk a ngai dawn a, a tih chuan ka lawm rilru viau mai. Bathroom atangin ka chhuah chuan a lo awm tawh lo, ka thawmhnaw te chu la chhuakin hak nuam tur te chu ka ha a, ka sam ro hma chu khumah chuan ka mu nghal daih bawk. Motor ah khan mu tam ka intih tawh tehlul nen. Khumah rei lo te ka mut hnuah ka lo muhil nghal daih. Ka lo muhil nghal daih a, ka taksa chu a zat deuh mer mer avangin ka harh tial tial a. Chutah, ka hnute chu eng emaw lum nuam zet hian a rawn hmuam tih hriat takin a lum hiam a. Mahse ka la meng peih chuang lo. Eng emaw hi a ri deuh sat sat a, ka hnute lum ham ham pawh chu a vawt nghal sung sung thei.